zia reng a mawi ngei e Chhuih thang val a ka buai zo ta Saw nu saw a hmel a tha a nui hmel a mawi a Awle, thirtute chibai ule. Hei zaninah keimah Senes leh tlangval tlumtea kawmna tawi te kan nei dawn a, anni hi kan hriat theih dan tur chuan Sawnu saw a hmel a tha tih hla atanga Mizoram pumpui rawn deng chhuak kha an ni a. Aw, a hmasain an stage name chiah kan hria a, an hming pangngai zawhna i nei lawk ang, a piah ber atang hian. Aw, kei hi Sila Malsawma ka nia, ka hming pum hi mahse Sena ti hian min ko thin. Si Laldinthara ka ni a, kan unau zingah a tlum ber, a naupang ber ka nih vangin tlumtea ka lo ni ta a ni. Aw, awle. Keimah Senes hi Sena tiin an an ko thin a, chuan Si Laldinthara tlumtea hi Tluma tiin kan ko mai thin a ni. Aw, tichuan zawhna hmasa berah lut ta ila, i Sawnu saw a hmel a tha tih atanga kan hriat kha an ni a, Kha hla a lo chhuah tan dan ti mai ang i engtin nge engtik kuma an lo phuah nge eng rilru pui nge an phuah tih te leh khawi hmunah nge an perform hmasak ber tih te kha tawi tein mei an chhan sak lawk se. Aw a lo awm e. Nia Sawnu saw tih hla hi eh kum 2018 January ni riat khanin ah ka phuah tan a. Sawi kham lam a ni mah mah a ka phuah takah hi hemi hla tak hi chu phuah pawh hi ka phuah rei lo a nikhat thil tuah hianin te ka ziak zo vek a rilru a rawn luh lai hi chuanin nikhat thil thu zan khat thil thu ah te hianin ka ziak zo mai thin a a nih loh hi chuan a rawn luh loh hi chuanin a rei a rei a thla thla te hi tinin ka nghak ve thin tho a mahse hemi hla tak hi chu nikhat thil tuah hianin ka ziak zo vek thei a. Chuanin ah phuah chhan em em hi chutiangin ka nei chuang lo a chutiang hei sawhnu han tia a sawhnu bera a hmeichhia va kawh takah kha ka nei chuang lo a ka phuah dan takah chuanin keimahna ka ngaihtuahna atangin ah hmeichhe hmeltha deuh pakhat hi a lo awm a ni khawimaw eh kawn angah te kan lo thu ta tikhanin uite kaiin rawn kal phei ang khanin ka lo ngaihtuah ta. Chutiang chuan khami kan lo thlir zui vawng vawng hmeltha kan ti em em a, khami kan lo thlir zui vawng vawng deuh ang kha a ni mai a, an phuah dan chu. Chuanin perform tih ah hianin aw perform hi kan la ngah vak lo a, ih hemi hla a record kan record chhuah hma hianin ih kan vengah uaime hall ah hianin uaime function ah hianin kan perform tawh vawikhat hi chu tih loh ah chuanin ih Durtlang Leitan ah khianin kan perform tawh bawk a tin ah Hortoki welfare ho ina meeting an neih ah te tiang khan an perform ve tawh. Awle eh a zawhna leh pekah kan lut mai ang a, ih Sawnu saw tih hla kha Mizoram a an lar pui leh aw Mizoram chhunga an rawn lar chhuahna ang kha a ni kan ti a, chumi rual chuan eh Mizoram pawnah te pawh lo perform pui ve lawp lawp chang kha an nei a, chumi chungchang chu tawi teiin kan zawt leh lawk ang e. Aaa nia, Mizoram chhungah hi chuan kan la zai tam lo a, Mizoram pawnah erawh chuan kan phu loin min rawn sawm ve khauh mai a, kumin kum 2020 February ni 20 a zai tur khanin Manipur lam unaute khian min rawn bia a, kan zaina programme a chu Zomi Namni tih a ni a, a awmziah chuanin khilam Manipur lama kan unau kan Zohnahthlak unau tena Hnam hrang hrang, hnam chi peng hrang hrang chi riat vel an niin ka hria. Khang ho ina inpumkhatna ni an hman. Ah helam Mizorama State Day kan hman ang ni ah tak khan February ni 20 ah khanin ih hnam inpumkhatna hun an hmang a chutah chuanin zai turin min sawm chho rup a hei kan unau hnih hian ah engkim kha Engkim kha min tum sak vek a ni. Chutiang khawp chuan min dah ropui ve nuam khawp mai a. Aaa kan han zaina hmun hi Churachandpur a ni a, Manipur-a an khawpui pahnihna. Amaherawhchu an mahni tak hi chuan Meitei ho an cheng a, Lamka an ti deuh kher a, Manipur Lamka a nih chu. Chulai chuanin ni khat leh zan khat kan han che tla, kan han che vel a ni. Awle, eh tikhan Sawnu saw tih hla chungchang a zualpui kha chu kan zawt anga inngai rih phawt ila. Ih a hla kha YouTube lamah te pawh a link ka rawn dang a, eh in lo en nawn ve leh theuh dawn nia. Tichuan ih zawhna leh pek ah chuan ih hemi sawnu saw tih an rawn lar hma kha a tirah khan kan lo zawh theihnghilh a ti mai ang. Chumi ah chuan ih tun hmain lo zai tawhna emaw lo perform tawh emaw tiang lampang ah music lampang hrim hrim hi lo tih tawh an nei em tih i zawt leh lawk ang. Umm kha chu keimah kan chhang hmasa mai anga duh leh sawi tur nei leh rawn sawi ve tho se la. A zai lampang hrim hrim thei chu tian mahni tui ang ang hian ah inah te kan zai lawp lawp a chutiangin zai thiam nia khawi emaw va zai hmun danga va zai ang daih kha chuan hun kan la hmang lo hrim hrim a a zai hrim hrim thei chu khawhar ina mitthi lumen zana khuang vua kan zai lawp lawp hi ka zai hmasa ber chu ni mai ang a tin K_T_P ka inhman ve tak tak lai tih ila ah kan la naupang viau nain ka inhman ve tak tak lai khanin solo competition tih velah kha chuan group ai awh vel kha chuan min thawh chhuak ve thin a amaherawh chu ka zai chhuak thei lo thin a khang hun lai te khan ah a hlimawm zawk thin khang hun lai kha a zai hrim hrim hi chu kan tui kan tui ve em avangin tian mahni zai zai a kan zai ve tawp hi ni mai khawi khawi emaw zai chhuhna kan nei chuang lo kan zai ve tawp mahni tui dan danin a ni mai. Umm umm nia khan sawi ve ngai pawh Zaithiam ka ni lo a kei thung a na ka zai ngai em em lo tian ah hip hop rap lampangah hianin tin ka tui ve em em rap music ah hianin ka ka ngaihthlakna pawh hi rei tawh a naupang te atang hianin lo ngaithla ve tawh ta mahse hetianga han zai a han tih ang chi hi ka tumna rilru hi ka nei ngai lo hrim hrim ta eh hla ka phuahna te pawh hi la rei chuang lo ta. Sanghnih 15 chho vel atang khanin ka phuah chho ve tan ta. Han zai tawhna angah chuanin sanghnih 17 khanin K_T_P ah hianin K_T_P sport ah hianin eh theme song hi ka siam a Christian thalai khami kan siam kha ah K_T_P huang chhungah te khan an lo zai pui ve a ni mai an perform pui ve tih a ni deuh mai. Suhnu em an nei hran lo. Umm tikhan ah an hla leh an lo perform tawh dan chungchang ka inzawh karah thil zawh zeuh duh ka nei a, tunlai thil pawimawh em em ti mai ang ah Kohhran leh khawtlang vela an nihna tih te hi inhriat ve atan ka duh a ni. Ah a hmasain ah tlangval tlumtea Kohhran leh khawtlang lamah eng nge a nihna a chelh te ah i lo zawt ang. Umm. Kohhranah hi chuan tunah hian chelh lai engmah chanvo ka nei lo a, amaherawhchu chu khawtlangah YMA ah hianin Branch Executive Committee member ni lai mek ka ni a, tin Central YMA lamah hian Culture Sub Committee member ni lai mek ka ni a, tin ah khawtlang huap kan veng chhunga NGO pawl hrang hrang inzawmkhawmna Joint Action Committee, JAC, kan tih ah hianin Assistant Secretary ka ni mek bawk a ni. Chung ho chu ni mai, ka khawtlanga ka nihna neih ve chu. Umm, Kohhran leh khawtlang lamah pawh a inhmang viau a tikhan ih tlangval sena ve thung kan lo zawt ve leh ang. Umm, nia, a ang tawkin Kohhran leh khawtlangah hian teng a inhmang chhuak a, KTP lamah hianin ah tunah hianin group ah secretary ni lai ka ni a, tin YMA lamah hi chuan nihna ka nei lem lo. Chuanin Sunday school ah hianin Kohhranah hian Sunday school ah hian naupang ah secretary ni lai a ni bawk a ni. Umm. Awle, kan thalaite tana ka chah duh chu hei i love song emaw lengzem emaw eng hla pawh ni se an lo sa a, ah anni pawh sawnu saw a hmel a tha a ni ta love song. Ah khang tiang hla an sa chung khan Kohhran leh khawtlangah a inhmang tih hi ah inhriat atan ka duh a, ih a huau huau zawng leh a nawm chen zawngin thil hi an ti lo tih inhriat atan ka duh a. Chumi rual chuan hei eh tlangval chena hetah a piah zawk ami phei hi chu eh kum 2019 khan Model Veng KTP Member of the Year ah mipa ah thlan a ni nghe nghe a ni. Hei hi a award dawn a ni e. Aw, kha YouTube lamah te hla thar in lo nei ni ten kan hria a, khami hla thar chungchang kha min han sawi zau sak deuh thei ang em? Umm, lawm ang khawp mai. Nia kha kan han dah thar ve leh ania kan hla pathumna tur a ni ta, tlangval tlum te nen tunah khanin Lilmi te nen kan pathum in kan ti ho a, a video kha in lo en tawh hlawm em ka hre lo va. Lo en tawh chuan model chhe lo deuh mai in hmung a, kha kha eh Manipur lampang nula khawtah lamka Churachandpur lam nula a ni a, tian ralkhat atangin ka inbia a, an inkhur lamah shooting an lo ti vek a. Chuanin min rawn thawn a, keiin hetah editing ka lo khawih ta tiang khanin kan ti naw naw a ni a. Chuanin a hla kha ne 2018 2018 October ni 13 a ka phuah kha a ni a, Mizo nula a awmzia chu Mizo nula te hi hnam dang lakah pawh hian an lo duai bik tawh lo va, Mizo nula hleitling hmeltha tak tak kan nei a, ih chuvang chuanin kan zahpui awm tawh lo va ni Mizo nula te hi kan ih a tlangpuiin Mizo kan ni kan hmel a tha kan tiang deuh khanin hnam dang lakah pawhin kan zahpui awm tawh lo a, khami Mizo nula te han fak nan khanin ih phuah chhuak chu a ni deuh ber mai a, chuanin hei ka nau tlangval tlumtea hi min zaipui tur hian hetiang ka sawm thin a ni hi hetiang a demo hi ka han siam chawp a tikhan an in an lo ngaithla tikhan an rawn zir chho ve zel a tiang khanin an ti chho a ni a ih min lo thlir sak theuh tur pawhin kan duh chu a ih in support na te pawh kan rawn dil nghal a ni chu. Aw zawhna leh pekah ah kal leh nghal mai la ih studio lampang te emaw tiang lampang ang chi ah music lampang han tum sak tu emaw tiang chi te inthunzawm pui te hi in nei reng reng em? Ah thunzawm pui tih takah hi chu kan nei hran chu lo a studio ah hi chuanin saw BOG Voice of God kan hre vek ang a anni sawn studio tha deuh mai an nei a tah chuanin kan ti thin a editing pawh a thiam khawp mai a. Zai lama tui tan chuanin lo pan ve pawh chi khawp ang an ni saw a fel a tin midang aina ti tlawm bik a chuvang chuanin ih a editing hrim hrim pawh saw a fiah fai nalh tha thin khawp mai. Aw ih khami an studio te pawh kha nakinah a tawpah hian ah video link leh description velah hian ka rawn dah vek ang a an hla thar te ah sawnu saw tih hla leh an youtube channel thleng khan ih description lamah hian ka dah dawn a chu chu In lo en sak theuh dawn nia. Chuan a zawhna tawp lampang ih ka en zawt leh ang a, eh tunah hian hmachhawp te in nei em? Chumi chungchang chu aw a rem zawk zawk khan min han chhan sak leh mai ula. Aw, keimah kan chhang ve nga, umm kan hma lawk November ni 13 kum 2020 ah hianin Zonet Thazual Award semna hun ropui tham taka buatsaih an tum a, hetah hianin hei keini tehlul zai turin min rawn sawm ve hlauh mai a, Sawnu saw hmel a tha tih ngei kha sa turin min rawn ngen a, chuanin a inzirna a hla zirna lam hi Wave Records khutah Dinthar kawn thlang deuh lawkah khuanin Tah chuan hla kan zir thin a, vawi hnih kan zir tawh a, tlai hnih chuan amaherawh chu hei hri leng tlat mai a, tum angin kan kal thei dawn lo niin a lang a, umm November ni 13 zanah a dawrpui multipurpose hall a ri mup mup tura inngai kha hri leng a lo pun lun tak zel avangin Lockdown ten pawt sei zel bawk si a, chuvang chuan a hun takah hian he programme hi kan hmang thei dawn lo niin a hriat a, amaherawh chu hei hi chu thu chiang tak chu la ni lo a, amaherawh chu an pawt ah he programme hi an sawn hla ngei chuan ka ring a, chu chu kan hmachhawp chu ni mai, Zonet tha zual award ah kan pahnih hian hei kan unau hnih hian kan ti ve lawp lawp dawn a nih chu. A lawmawm e. Awle, zawhna dangah kan lut leng a, i tunah hian hla la release loh te hi in nei em? Chung vel te chu engtin nge engtikah nge release in tum tih te kha tawi te in mi han chhan sak leh lawk hleng em? Keimah han chhang leh mai anga nia, tiang ka thiam ang tawk hianin hla te ka phuah ve a ka tui a, thu leh hla phei chu a thiam thiam ka ni chuang miah lo ta te keimah hianin ka thiam ang tawk hianin ka ziak chho ve a, hla hi chu tunah hian ziah sa hi chu ka nei nual a. Ih hla pawh hi phuah sa hi ka nei nual a ih nia kan dam anga Pathian zarah ih sponsor tu tha te an awm zel phei chuanin ten hla te chu kan la siam chho zel anga music video te pawh siam chho zel chu kan tum a tunah pawh hianin record tur hi chu eh ka inchhawp leh mek a ni. Aw ih kha an hla thar chungchangah aw hla thar tur ang chi phuah sa te an neih nual thu te kha khati khan a rawn sawi ta a. Ih sponsor thei kan awm a nih chuan an sponsor theih an sponsor theih reng an ni a. Ih tin ah an youtube video an music video an hla lo release tawh tih ang reng ang chingah te pawh khan in theih tawp in in support a ni tih kha ah lo ti lang ula video like tih te an an mahni channel ngei pawh hei ah an ti chho ve tan a. Ih chumi ah te pawh chuan anmahni channel te pawh kha lo subscribe sak ula. Ih hla thar te pawh nakinah an la rawn nei zel ang. Awle, tikhan ka inkawmna chu kan duh tawk mai ang a, eh like leh subscribe te kha min lo pe theuh ula, chuan ka sawi leh duh pawimawh em em chu video description ah khan anmahni hla Sonu Saw tih hla te ah Mizo nula tih hla leh anmahni youtube account ve eh a link ho kha ka dah vek dawn a, khang ho te kha in lo en sak vek dawn nia kan lawm e. Aw, i zawhna hnuhnung lam kan ti ni ching khan a tawp ber tak tak atan zawhna. Aw, a tlangpuiin a dik lo. A tlangpuiin. Kei leh tlangval tlumtea leh Lilmi a nia, Henry-a a nia hming tak chu model ve keimahni veng tho a mi a nih hi. Eng nge ni aw? A va mak.